Thih ngam lupu ten hmalaman pan ziak tu Muantea Khiangte bung-13 pathumna vuta chuan lalfanu hmel tha chu nget taka vanin a hma atlang vala naupang tak suakalu tantu chu an thlir wangwanga chuta vuta chuan naupang ka kongdal su an ti thlaroka piande nga chuan amit menga nel omna pakhat ma nei lo le a thinlung chunga englai mai po a hmu chak phong thin leng sir lalfanu nu na der thong taka om chu a thin rim ru hle maya piande nga chuan lalfanu kha tharang ro dam kho chuaki ni om lawang an ti chang rata leng sir pasal tha vom lian uk chuan kan lalfanu kha ikut bol hlo taka ivon na ata khala son la min han ma chon ta che an ti chang faka vuta chuan putar ilu kha katan sake du lo chuan lo in rol su an ti a vom lian uk chuan han tum chin la ti in pen thum penin an na izwal sala thangzi kale thangchiang a chuan lalpa lo vau bet tu chu pan chem chemin lal le kapuya ai khaman lalpa ngong a chempui chuk to achung akha to ka lo rak ve chen chu thangzi ka chuan zoi sap hian thangchiang lal in lu dan tur kan ngai to angai ani piande nga so ngai to min a om love ti in lal in komchar lam chu an pan ngal zata olsam takin lal in chung tapachanga tongchen vela nam tol lo kaw hiao chu mu in leya changin an han ban phache asilo thangzi ka chuan thangchiang min han ko ki chuan ro le thom dim the ang berin o an ti chuan thangzi ka chu an ko ki chuan nga la thangzi ka chuan lal in chu olsam takalutin lalin le kalam chu panin ai khama chuan che theilek lawa a chempuya lo nor bet chu chiang takin awa mu theya thangzi ka chuan a ipte puya a mausep ngal chen velle ka sei a mor zum taka sui zum chu an phoi za zala chuta adu to ka aban phak nu chuan ai khama shoka an thil tlang nga zot maya chu thil thleng chu aran em awangin lalpa po chu a ham hai chiang kher mai le aka hup sakin hne so takin atak sana tuar tal tur chu an chel ngal thwaya atal chal chang ari fel nu chuan thangzi ka mai le om vela thisen kai lwai chung chuan la le ka atang chuan dok chuak le ngal zokin khamrang tlangwal ho chu lo che ngal thatin thangzi ka chu an han bo thlaroka le leng sirlel fa pa silai chu puak ngal thua in thangzi ka pan tu a hnai per chu a oma silai mu chuan vadeng topin leya chuan bokhup zong in tal khur deuh char chara athi fel ngal maya kiltina chang chuan khamrang tlangwal te chu lo chhuak khomin an ma ni lo hnai tu te chu an han vai ve pop pop takna a ma se engwal an ni lo an mi ma chon te hi minamai an ni lo ti hi an sha chian lo wang ani e khamsang mi sang walwal keite rwal te chuan an ti turan hai lo hle mai zakhama chuan chun hlei ti tuar pa chuan vutalama an dok phei pual ta chu vele vuta chu hnung tol dor pa chuan lalfanu chu ngetle zwal hian an man bet le a chutia a hnung tol chu a hnung chia hian thangzi ka chu lo omin lalfanu ngonga a chempui chuk to na akut dinglam chu nget mangkheng hian an man saka chutia an man sakta ka chuan thangzi ka chuan akut le ram chuan lalfanu chu a phi leng dor maya lalfanu po chu leya chuan a lu sop ngal nuaya munglian uk chuan a farnu chu lo kai tho ngalin lal in chung lam an pan pui ngala suta le vuta thinjim le thangzi ka thapek na kal lak lo to si in siam rem man lo chu nang chingin thangzi ka khabe atak mai chuan vuta chuan an dom chho sia maya thangzi ka chule ya chuan a thalwal maya vuta chuan rang tak maya achem pui ne na apan lai tak chuan chun le chu lo dok chuak nga zokin vuta konga chuan an la thuta le char la ya chuan an tluklom pui tol maya le chara an tluk na te chu pil pheng phungin chun le phei chu anar thi sung thei hialani vuta ero ataksa pil nel nwal omma se rang fashion hian aron tho chuak le ngala chun le po lo tho chuak ve che in chumilai tak chunang chingin chun le o ma chuan pet popin angonga thepato pinan rek ngal mya maya chun le chu tho ang bor borin ake aleng vak vaka
athi sen kal lai chu ron dang lam chanin akut chuan vuta kut chu aham ta buan mai le chu vele pian denga silai chu lo puak ngal chuain vuta nak thola tak mai chuan silai mu chuan avadeng ta sia vuta chu a hlom ngal tol maya chun le chu le mu chung chuan a khu ngal bor maya pian denga chuan pan phein chun le chu la thilawani ti an sha chuan alom hle mai apia loka natwa room ri ham lam chu melin vuta chuan thinrim takle huat mel takalo mel pa in theilo hian pial rala kalo nga kang che nau pangwai sen ti in amit meng dang lam chanin muang chang hian azal tarai raya achat thlafelta loma wanga mi pui au khegre ruite chuan kham sang ke ti rwal ho chu anda chung nung ti sha zet le ngai sang ti sha zet hian au pa chuan an thlir thapa pian denga chuan chun hle chu kai tho ngalin chun hle chuan kanun na I chan hi me mu mang nen pia ral kong kaloi kalo in ring ran to asin an ti a thangzi ka khabina ti lo khoi chu an mel rala thangzi kala chu lo hoi phe ve me kin an han in nui hlom ringwata thangzi ka chuan chun hlei I chem pui khan pasal thati sen kai se an wang khwa pan turin kan in buat sayang than siama pia ral loi hi ka thinala dam love zan khate ro leng sel khwa hian ha dam nan min phal sakro se an ti a ama ang chia khan an thin lunga chakna chuan buron khwarin an thi sen zam kal te chu choble chil hian pa ngai le ngal zata mi pui ho chu kyang turin lalpa chuan an ti a lal tuala ruang ho chu atlang walte arang the ang perin an seng hoi tir ngala lalpa chuan thangzi ka chu panin lu sei pasal tha kanun na I chan hi me kalal in moi tur hian nang thu ka tling zawan om love ka pasal tha vom lian ukle inaw te khan min lo zui ro u tuna la hian ka vok pasut ngak le ka se chal hian lu sei pasal tha an dam ni kuma sei theinan puar tak le tlai takin mal som ro se an ti chuan tlang au pa chu ding kang ngal okin a hlim hle maya lalpa chuan tlang au pa ka kho chung vela an beng sha ta ril cham dom be ngai te chu in mo puar na tur lo ngai to ase tu man zan ri an kil tur ani lo ka wang kho chan tu te hi kan choi moi ani ti en tir nan roi ro pui kan cheang tangwal ho khan kalal twal lo moi se an sham nen lu sei mi shang wal ho hian ka se chal pahni hi han sai thlu ula ka pasal tha hian ka vok pasut nga khi sai thlu ro se an ti meu chuan an hlim hlom hle mai lal in chunga chuan lal fanu pon aku pil neng nung le akiu pil chu tuilum chuan alo sil ve mek boka thangzi ka chuan lal fanu kha ina lo mo an ti chuan lal fanu chu zak sen chan chunga lo hoi chuakin kana love kalome kanun nai chan him wangin ti in abula ding pian denga chu an mel rala lal fa pa chuan lom thu lo soi ve molin pon lama chuan silai voi ni an puak chwaya ran na twar cheri rong chuan ron zui ngal zatin she tak mai hian le ya chuan an tlu khutul du na pon lama chuan chun le chuan uzik anti chuan thangzi ka chuan shathiam tak mai hian lal twala se pachal lian le shuang shaw na zet chu antin wanga abek dam la ya tak chuan asilai mu chuan avadeng popa le ya chuan tal khur charin athi fel ve ngal wata lal fanu chu hlim ti sha tak mai hian a che ngal sok boka vomlian uk chuan abul lo ka ding pian denga chu bel le ral chinin anun zetlom takle aya upa aza thiam ziate pasal chara sha tak nau pangte a ani dan tele amit menga zamna omya lote chu alo zir chiang ve me boka vomlian uk chuan nai deu shet hian lu sei pasal cha min zuilok manem anti chuan pian denga chuan man te reng mai lo ti sam e tin an in zui chuak ngala lalpa chuan afanu chu enin chemte ichanu zu som ta che anti a lalpa ve chuan kha ka pasal cha le ka khomwan tu lu sei pasal cha chu khoi lam ngen pan don le ti in an chuak tur chu ka hau hian an ena vomlian uk chuan khwa hi kan chuan puyange anti chuan lalpa chuan chuti hai chemte hi a chanu te in lam thleng va thla lok te u khai tlom nga in anti chuan pian denga le lalfanu chu an hlim hle maya vomlian uk chuan lu sei ti deuh kher pa chuan lalfanu chu amit ko san ak chuan ashiat lo lai chuan an mel zawa pian denga chunu isuk pa chuan lalfanu mel chale pian thiam tak chu an en ve sheka vomlian uk chuan lalfanu
I mela himna lo lang hian kan chiao ra la kai lawang ti tun nge soi thei an ti zau chuan lal fanu chuan vom lian uk chum tai pa chuan ke nu la satlia hi tu man mawata min du top nang ti in a mela thu tak mel lo lang chu mi sang wal pani chuan an mu mai hau lo lal fanu ani na pai bo mya chunga anuna in ngai tlom na chhiar tel tur om te chuan ama a za om na a bel cha a nu naw le tar thlenga mi ngai na dron a hlo reng bokani vomlian uk chuan abula tlangwal mel chale an lal fanu mel cha in homya lo ti sha taka in mel le ral chin chu mu mai hau lovin an inkara enge om ti sha chian le zwal chak rizet chung chuan lu sei in khonula te zinga to berle kan lal fanu hi hante khin la khoi zo khinge I thin lunga thana zo kangle ti in zo na chan har lut tuk ni alang chu an zo ta pian denga thin lungi ro chuan leng sir lal fanu a thlan zok na chu thup sham shamin ti hian an changa uvom lian uk ke ni khwa ati zong nula mel chale mi chung en bik soi tur hi ku tang thla thampo vo om su nang ni zong in lal fanu hian a zir ema in khonula tu te mai po hi ka chung en ngal vek zunia ti in thiam tak mai hian an changa lal fanu chuan ka pensan phot mayang cheu ti in an peng ta thara vom lian uk chuan lu sei kan lal fanu hi a felin mizai dam le nun nem thatna zong zong kol tu ani hi nupuya ta na nei tu hi chu mi van nei ber ani hial ta ve ang ti in ha hi pinan soya hetia kham sang mi sang wal rwal ti hlim le thamwang taka an om mek lai hian hal kha khwa folal thangliang a in zathum chuang zeta in chal chuan pasal cha pani tul pu ale tai kulate tirin kham sang khwa chu lu chu a an ram bo sa hek chen turin an tira kham sang lal pa chuan ama a pasal cha pani le an wal upa de khirmel zet samthla nuang an sammora ton khomi pathum ta chu melkwal dan hian karambo awanga har satna kan to dan turle kan nakin hun hi kadon diam to a he kham sang khwa hi kamit amen chung chuan tu ku ta ma om lawang an ti changra ta thangliang chuan lalpa ikwale tu hi mei wa pa chan lo nan kan lalpa thu soi hi zo mai ta zokla ikwale tu hi an himang chu lo renga chakral poile ti dim te hi kan chhia khwa te an ni a khothum doron ni indu em ni khwa fo pasal tha thangliang a hi a koi zonga thu akal pui chuan akal na apianga thi sena chwa mai chin ti in lal fanu chu it mel zetin an amit mu pong la chuan an mel kula lalpa chuan odam dap hian ka chhiale thasiat na som khoma thu ka ti tluk nu po hian in hne na ka thu chuak chu alangai renge an ti a thangliang a chuan ani anu kan chimi thak chewanga ikhwale tuya ramchang rwal ho hi salchin chhana kan pe ang ti pa chuan in her hmutin lal in chu an chu asan ngala chutia an kal hnu lok chuan lalpa chuan ding takin an liam thleng a thlir wangwanga angai tuana al chuan henglai chen karam ron bo ngam tur hian engtin nge an local pe an kho inkar hi ni som chuang lai kalani le ngal an kho inkara marlama hal khapeng pakhat rungtlang khwa lallian duna kho op a oma chumi paltlang tur har satna nei mi alawa helai thleng an local the hi mak ati zok ya lani tai kulate chuan khamsang ramngo an han lu chia chuan an thanglo ka tlangwal mel fiweng vong atak sapyar moi fat ban bul in wa fu zet le achi le kwang te mi somni lai lo om te chu tai kula chuan mel ralin ama atlangwal la upalem lo tak an lal fapa anau pan ai de khir mel zet a mel maya chung nun ruk na pai tlat chu en bing bikin tai kula chuan lal fapa sa le ral ma azam ngai lo chuan rang le ral rel thiam tak chu an ron lang ngal zata tai kula chuan an lal fapa chu za ti sha zet mai hian zan in la hian mewa pa an khwa khi chantir ka du ani ti in lal fapa chu an bek bor ngala lal fapa chuan ama apa pasal cha chu en kal chung hian chutia apa pasal cha om dana chang chuan khamsang lalpa an hlau chu zo non kher angai lo ti sha zet hian kal khan hi a cheng chle a ralveng po an inda bok chuti la chuan chhatan tok meka hei hirem changa kan chet lang tur kong thaber om chunani kan pasal cha du dan chu kan du dan ani tlangem ti in an en kwal hloma tai kulale tut po chuan an lubuk ngat pa chuan an naw te ho chu an han mel kwal dana an mela zamna aya inri grap chak na an han mo zet chuan an thinlung in po zia chu chop le chil chuan alo lang chuak ngala
chutia thlamuang zeta a min sa an ra manna an han thup that lai chuan an thlang loka kham sang tlangwal lui kal ho pathum te chuan tul pikar tang chuan a then an chi pa samzia le pasal tha pali samzwa an samhor ton bik pali te chu an thli thlai ngun hle a kham sang tlangwal zinga mi pakhat thang se ya chuan uzi ka te hi tu na leng sir lama hian an la cha mangem an ti sa sa a pakhat chuan cham nge yang an hlot lin phei chuan zan khat an jak nge bokang ha dam takin khwa an lo lu tanga than siama ruang po an ma ni hawin an vuyang chuti rual le ro chuan man mo taka lamkal kan intira ni chuan kan khwa hi kan chan him theyang an ti a thang se chuan chuti tikhan hel ula tuikhur lama rang takin kal ula lal inim pan ngal don nya zwal kawin ke ka kalange min lo ngai to reng reng su ti in anung tol san ngala mani kho channa na ke pen te kal kong bum bo zet le thi le dam kara zalen na swal nun kong hi chu awa thla kher em than se chu man mo takatlanin ha po soilovin alo seilen na le amngai kham sang chu mei wa pa chana phal hek lo chuti karin achung te angai tu a anding wangwanga let le du na thin lung chu aril ruwa lo lianin alet le tamak maya khwa folal fapa anau pan ai ma a ral rel le ral be thiam tak thangla ya chuan akol nam sei reng ruang atung puak chu phoi chung hian lu seilu lak nan chuan ka kol nam hi asyam ma chato ke kham sang khwa le tuya cheng te u lo injing ro ule zamna inaman ngai lo khwa fo mi hwai sen te kan lo kale ti in malam chu an pan cheka tutpu achuan an lal fapa che chia chu nidang zong a in makti ruk riaw na anei tlata angai lam po achalo zoma hian ani taikula chuan van bo ruak thiang ku arsi de chwa chu van vadak me wa thlirin bo ruak chu hip zo vek tum om shim hian an hip ko ka taikula chuan naute u tarle nu naw che theilo ka in zo don nya chung nun na in lan chwa tir na hun ani ti sha in ko chua milu kha in bo hla in cham don nya zamap lovin o kan theina zong nen irotang umyang ka cheng rang a aw chwa ma lo chu tu man thal in thla turani lave lalfanu khatu man khoina swang cheu a him ngei turani kan wang khwa a ngei adu emodu lave mo ka meya atang ngei turani ti in an nui ki vor pura kham sang veng mong mei thai in atang chuan mei khu na me lava lo chuakin mang ang auri in zuin ral ti in chung konu belku ngi chu aw ta ngek maya a aw zo ma chuan anung zanga asilai mu chuan deng hal zotin an le ka puisa nga chuan tal khur deuh datin a chat thanga la kham sang kho chung veng mong lama changa in kang lo chuak chu tlangwal ho chuan chel tumin belku ngi in lam chu man mo takin an pan ngal sap hloma chu tak chu khwa fo mi sang ho du thu sa mani tat alo lang ma sa apiang chu an lo sai thlu mia maya kham sang tlangwal te chu an pu phok hloma sai kham chu man mo takalal in lam panin lal ina thlen chuan lalpa rang takin o ti a lal in kong kapui arab don chia ti chuan taikula silai chu puak thua in sai khama chu lal in chunga in bang lut nop in lalpa chu thisen ne na in chia pia noa in abo ngal roka lal fanu le lal nu chu che tuarin lo in kwa in anding khur sai laka lal tual lam lo pana piang te chu kil tina changin an lo sai thumya mai si in la ahmatia min an lo hal chaw mya boka no pang chable puitling na tua room ri chuan kham sang khwa chu achia pia hne hle mai taikula chuan lalpa chu achaldar asilai nor chilin ka thu izom du lawa I chan tur hi ishe chiang thokhatang chu mo ilu ka lak lo na chan thatak soi turi neim ti in andor thasoka lalpa chuan soi tur ka nei lave ka lu hi la ro kanun khwa asei tok to e kanu puile ka fanu ero hi zwala kham sang lalpa hian ka nge na che ti in alal in chunga chuan an chingal rapa taikula chuan ani a hnu ti a kol nam an phoi zal lai tak chuan khwa folal fapa chu lo langin a toke an lal kha chu zwa ro a fanu ani lom ni idu kha ani kha chuan nu na phu e ti in thupe o tak mai chuan aron soya taikula chuan kan lal fapa chu ni kher lo se ilu hi katan nge yang ti in lalpa chu an tlo hlom topa khwa folal fapa thanglai chuan lalfanu chu phi tholopin taikula lama chuan anem pheidora
lal fanu chuan khongai takin kanun zo ra u ti in ngai daman dil chok choka tai kula chuan nui chen tho pa chuan inun chu ka zo don khop mai ti in anung khir ngal mol mola lalpa chuan khongai in ka fanu kha chu tina su ti inan ngen lom loma tai kula chuan lalpa ifanu mel thatak hian min zem a ani der hi kalau kol chokang che dwa takin kalau en kol don nya imak pa kani ti hi ilo she don nya anti chuan lalpa chuan ka pasal chaten in nu an lo chuyanga in wang khwa chu mei wa pa chang nge yang anti let ve saka khwa fo lal fa pa chuan ani anu ti le utai kul kara zan tam ria kan ngai kala hune anti a ti chuan lal in an han chu asana lal tuala khwa fo tlangwal ten dim bak saklawa khamsang tlangwal te an siam ne na an lo nor sok sok chu lal fa pa chuan atoke an in kangte khu chel turan om lo hlau da ange kan du kan mu a kan kala hune ti in khamsang tlangwal ladam om chun mi som le panga te chu an zwa sakin an kal sana an kong lo dala nu pakhat la valai angreng tak chu konga chuan lo dingin sheipui hum ru chung hian thangji kanu zahli ri chuan ka fanu kha chwa ra u ke hi min shwai jok ra u nau pang chunga ku thlak du tok lekinem ni indoi zep ti a soilai tak chuan lal fa pa chuan kyang mai ro ka ngen mu twar hian pial ral iloi palange anti chang faka zahli ri thangji kanu chuan tlangwal iwang lai nun I mandan chu akal swalani hi mole ingen mu twara fam ka chan hi ka hlaw lave fapa ka neye chu chuan idam chung ina zui reng to ang che ati rual chuan khwa folal fapa thanglai silai chu puak thwa in zahli chuan oi analu tukti pa chuan apum chudom wangin theile theilo hian idam chungin hlauna in aman to ang che ka fapa piara la changin kalau thlir rengang che idam ni kumsei se khamsang khwa hi ikuta ome ti in khwa folal fapa chumel kal chung hian an nui saka khwa folal fapa chuan zahiri chival or chu po cha sakin asami ma chuan an khonghal nala kalzai an rel ta a zan tha eng hnuaya in holo taka pian denga le paite nula hmel tha mang heri chu in serial hian thanwal thimlai chu dunin an nakin hun lo om tur chu an zoi sap hian an soi sep sepa pian denga chuan mang her ka mangai chi a min lo ngak thei tak takang mo an ti chuan alfanu chuan thei tu ke le iping hi ka thin lung phe ka ziak to a tu man an nod re thei to ngai lawang kan dam ni kum hi se serin om takin o an ti sapa pian denga chuan te reng mai keipon kalau ngai to reng chinang che ma se he hi sherengang che mi chefa kani hi mei thai ti in an soya lalfanu chuan chutiangin an soi ngai lave lalfanu kania ka du thanna a in ngat ka phatsan ngai lawang che an ti ve na pa belkungi an le kapuya thisen ne na in chi apia nual afapa pian de nga ngaya zan tamu hil thelo thi na hian eng tak khong chawzel angmo pian de nga la khwal khwa a ngai ngam takin mangai atong engma asheder silawa khamsang lal nu chuan apasal chu kwa in a oma chum dotin kafanu kachan mo ti in lung chetakin achap chhuak roya lalpa po riluna ta wangin amit tui chu asur ve zunga aril ru le thinlunga chuan thangzi ka chu angai to chuak wonga thangzi ka te ho po chu an hlim tlang hle maya zan ani a khwan nung aron kwang al nu chuan zolbuk kilamu chunhle chu a thu chuak lol maya amu mang chu makti takin angai to awanga amu manga amu pasal cha sai khama chuan kanaw malam panang che o ke zong mishing ka chang talave ti in van sang atang chuan alo vai lo hi alo ni a zolbuk bo bel chu bo liamin van bo rak thiang takara arsi lo lang yar lam chu hol chawin bo rak chu an hip wanga chutia ngai to muk taka omek lai chuan apia kilthima tang chuan mishing khu deuh khat thom chuan ronzuin thom omna lam chu rang takin an hoi pheya chu thom chu are hian are le ngal wang waya ngai thazan lo chuan zolbuk bo bel chu bo liamin amut na lam chu an pan le ngala khwante ve khun om vela chuan zolbuk ria khawzinga thawma deuh ber tlangwal chuan an khotwala tlangwal ha le chaw tak pai deuh chunga lal in pan chu chiang lo rwal chunga mu in midang ho chu an kai tho sap sapa
zolbuk ria khau chu tho chuak sap sapin lal in lam chu rang takin an pan hloma thangzi kale chun hle chuan zui ve ngalin lal in bul an han thleng chuan tlangwal chuan lalpa kham sang khwa le tui kani kan pasal cha te ewang khwa an la cham be sein ania karon pan ni an ti a lalpa chuan eng poi pange ni ta tun ang hun huna te ka wang khwa iron loilu tak le tlangwal ti in an zota kham sang tlangwal zo be la chuan lalpa kan khwa in be an to ka ral kai chin ten an nun na hlu takhan chana tlem te chau kan ni to kan lal fanu chu sala an shwai bokani an ti chuan rang takin chun hle le thangzi ka chuan lal in kong khar chu an han nam hong ngal chua ya thangzi ka chuan lalpa min che thiam don ya zobel nangini mo kham sang khwa chu tu khwa in mo aru karala kan omla ulana lo run tu te chu ti in an zota zobel chuan uzik khwa fo halkha thang hlianga pasal cha tin kan khotlang wal tam tak thatin an ngoi wangwanga thangzi ka chuan sezel ro tia amit menga thin rim na rap thak lo lang an la mu zen zen lo thi na pal chuan an mel desar sara zo bela chuan uzik pian deng anu le inu chuan piara la changin an lo thlir reng to ang che ti in che taksi soilo theilo chuan an soi chuak thei sha ma a soiri sha lal in ra ka lo rap ve me pian deng a chuan an chat me chuan amit ngal sula alu chu thingin a thluak film chu mang le ngal main lal in chung chu pen lutin lal in chung tapkila changa ama lo enkar tu lal fanu chu an mel zoka pian deng a chuan zobel kanu chu tu ku twara boral nge ti in amit meng rap thak takara mit tuitling pam chu en har an ti hlom kher mai le zobel chuan khwa fo pasal cha de zinga mi ani ka ring ral mu ma saber ani a khatia ral tia awlai takhan silai puak ri ina zui ngalani chuan inu chu in le kapuya tru in aboral ta ani anti zet chuan pian denga chuan a kol nam chu phoi ngal sokin kol kil thleng po in karon zongam cheu kanu thamuang takin cholang che ka chung ko nei chuni ni asin ti in a mel maya ril runat na lo lang chuak chu tunan haimol lo zobela chuan uzik khwa folal fapa ngen mu twarin nu chuan piara la siang loita ani ti thei kan nei velawa min ngai dam don nya anti chuai raya thangzi ka chuan ole zobel ngai dam ngai ni omlave ahun taka ilo thleng zo kani ti hian lalpa kan na wa hi kan thang chungi ni lo mi khwal mai ngai don ani chun hlei kan kimem anti chuan chun hlei chuan kan kime anti a thangzi ka chuan pian deng a chu melin pian deng chuan thangzi ka chu lo mel kalin aril ruwa man mo to hle ani ti chu tunan haimol lo leng sirlal fapa chuan asilai chu lo en fel ve ngal vatin an pasal thavom lian uk chuan lusei ka in peye ti in achem pui chu an beng thak thaka lal fapa mung lian muk po chuan ka mane atop rat thlengin o an ti chuan thangzi ka chuan hei chu kan khobwaina keima ni awanga lei dawin nei hi karem tilave an ti chuan lal fapa chuan engkim huama zui tu tulche kan ni a engkim ka huama ni ti lan tirnan ka zui don tho chewani an tiram maka vomlian ukpo chuan kan lal fapa veng turin ke ka pe na ngai ve lu seitan ke ka pen tel bok do ne an ti chuan thangzi ka chuan alom ome lalpa kan kalange an ti chuan lalfanu chuan an tapa serep chu awa in alo phone sak bol mola lalpa chuan silai mu le azen thanem tok tak chu thangzi ka chu an pe ngala pian denga chuan zoi sap hian lalpa kan lo me kan lo let le ang ti in lalfanu me zok pa chuan lal in chu an chwa san ngala lalfanu chuan thangzi ka chu asarep phone chu pe in fai sa thanem tok tak chu an ipte puya chuan an thun sak theu hloma lalfanu chuan ka u film khur takin o an ti sapa mung lian uk chuan anaw maya piai sak pa hian kanaw kan lo let le thua yang min ngai to asu kapa kan kalange an ti chuan lal tuala ding tau mai pian denga chu lalfanu chuan aban vain an liam tur chu athlir renga bung som pathum na atop ta